Lalte lehkhabu pakhatna bung sawm pakuana. Tin Ahaba chuan Eliza thil tih zawng zawng, Khandaia zawlnei zawng zawng a thah thu te nen Jezebeli a hrilh a. Tichuan Jezebeli chuan Eliza hnenah, Kha mite zinga mi pakhat nunna ang khan naktuk heti hun hmaah i nunna ka siam sak ve loh che chuan Pathian ten an tih tiin min ti mai sela, chu ai nasa pawhin tiin mi a tir a. Tichuan a hlava a thova a tlan chhe ta a. Judai rama Beersheba khua a va thleng a, chutah chuan a chhiahhlawh a hnutchhiah a. Ani erawh chu thlalerah ni khat banah a kal a, juniper thing hnuaiah a thu a. Tin thih a dil ta a. A tawk ta e, Aw Lalpa, tunah hian ka nunna hi la mai teh, ka pute aiin ka tha chuang bik si lo va, a ti a. Tichuan juniper thing hnuaiah chuan a mu a, a muhil ta a. Tin ngai teh vantirhkoh hian a rawn khawih a, a hnenah, Tho la, ei rawh, a ti a. Tin a han en vel a, ngai teh. A lu bulah chuan chhangper, lungsa hem hmin diam leh Tui thawl hi a lo awm a. Tichuan a ei a, a in a, a mu leh ta a. Tin Lalpa vantirhkoh chu a lo kal nawn leh a, a rawn khawih a. Tho la, ei rawh, i kalna tur i chelh lo vang e, a ti a. Tin a tho va, a eiin a in a. Tichuan chu chaw vang chuan Pathian tlang Horeb thlengin ni 40 leh zan 40 a kal a. Tin chuta puk pakhat chu a va thleng a. Chutah chuan a awm ta a, tin ngai teh, Lalpa thu a hnenah a lo thleng a, a hnenah, Hetah hian eng nge i tih Eliza? a ti a. Ani chuan, Lalpa sipai hote Pathian tan hian thahnem ka ngai em em thin a. Israel thlahte chuan i thuthlung an hawisan a, i maicham te an ti chim a, i zawlneite khandaiin an sat hlum si a. A la awm chu keimah chauh hi ka ni a, Ka nunna mi laksak an tum a ni, a ti a. Tin ani chuan, Va chhuak la tlangah sawn Lalpa hmaah va ding rawh, a ti a. Tin ngai teh, Lalpa a lo kal a, thlipui na takin tlang te chu Lalpa hmaah chuan a rawn chhem khi a. Lungpui te chu a phel rem rum a, nimahsela thliah chuan Lalpa chu a awm lo. Tin thli tleh zawh chuan lir a lo nghing a, nimahsela lir nghingah chuan Lalpa chu a awm lo. Tin lir nghin zawh chuan mei a lo chhuak, nimahsela meiah chuan Lalpa chu a awm lo. Tin mei zawhah chuan aw dam diai hi a lo chhuak a. Tin heti hi a ni a, Elizan chu chu a hriat chuan a puanin a hmai a khuh a. A va chhuak a, puk kawngka ah a va ding a, tin ngai teh. Awiin a hnenah, Hetah hian eng nge i tih Eliza? a rawn ti a. Tin ani chuan, Lalpa sipai hote Pathian tan hian thahnem ka ngai em em thin a. Israel a thlah te lah chuan i thuthlung an hawisan a, i maicham te an ti chim a, i zawlnei te khan dain an sat hlum si a, a la awm chu keimah chauh hi ka ni a, ka nun a mi laksak an tum a ni, a ti a. Tin Lalpan a hnenah, Haw leh ta langin thlaler lamah Damaska khua an kal rawh. I va thlen chuan Suria lal atan Hazael a hriak i thiang a, tin Israel lal atan Nimsia fapa Jehua hriak i thiang a, tin i aiawha zawlnei ni turin Abel Mehola khua a mi Safata fapa Elisa hriak i thih bawk ang. Tin heti hi a ni ang a, Hazael a khandaih pumpelh apiang chu Jehua chuan a that ang a. Tin, Jehua khandaih pumpelh apiang chu Elisan a that ang. Nimahsela Israel ramah hian Baala hma la ṭhingṭhi ngai lo leh la fawp ngai lo mi sangsarih ka tan ka hum dawn a ni, a ti a. Chutichuan, chuta ta chu a chhuak a, Safata fapa Elisa chu a va hmu a. Ani chuan lei a lo let a, a hmaah chuan sebawng tuak sawm leh tuak hnih a awm a. A sawm leh pahnihna chu amah in a lo khalh a. Tin, Eliza chuan a va pan a, a puan a va bah tir a. Tin, sebawng te chu a kalsan a, Eliza chu a um a. Ka nu leh ka pa, ka va fawp rih zet ange aw, tichuan ka rawn zui ang che, a ti a. Tin, ani chuan a hnenah, Va haw leh ta che, enge ka tih che kha le? a ti a. Tin, a va zui chu a hawng a. Sebawng tuak khat a khala chu a talh a, a sa chu sebawng thuamhnaw te chuan a chhum a, mi te a sem a, an ei ta a. Tichuan a tho va, Elija chu a um a, a rawng a bawlsak ta a.